Dan hi Lalpan min pe tih ah hian chuan tumah ka inhnial ngai pawn ka hre lo. Mahse a mi pek dan hmang hian eng nge zir thiam ila min duh, eng nge dan hmang hian lo hmu chhuak ila min duh tih lam hi zir a hlawh lo tlat thin a. Zain chhuka lam kha kan hawi deuh dawn nia, dan hmanga Lalpan min zirtir a tum chu tih kha ka inngahna tur a ni dawn a ni. Tichuan Machawi kha lo inring leh sela. Ih chhiar tur kan tih ang te te kha lo keu khawl theih nan maw heti han ziah te pawh hi a tha deuh reng reng a, nakinah mi hniana inhnial palh nan pawh ni lovin mahni hrim hrimah a thlarau lam thu chah kha kan hriat a tul a, ziah ngei te hi a hlu ve nia, chhiar nawn leh kan duh hun a awm palh thei a, ka van chiang lo e aw khalai kha kan tih kha a awm palh thei tlat mai ni. Chuvangin chutih hun atan chuan zana kan thil ziah te hi tangkai dawn tlat mai ni. Dan hmanga Lalpan min zirtir a tum chu. Tichuan tawngtaina ka hmang anga tawngtaina ka hman zawhin Leviticus bung 18 chang khat atanga chang nga kha kan ngaithla ang a, a chhunga thuin kan luhchilh dawn a ni. Le aw kan tawngtai ang e. Lalpa, nilengin i kut chak min phar sak a, i tan chuan hneh ve tul awm lo mah se keini chu hneh sak ngaiin kan nileng zak zak a, kan zankhua zak zak a ni. He darkarah pawn Lalpa hmun duhawm lo deuh mai khawsa thei kan ni a, chhungkhat laina tena an en vut vut dinhmuna ding thei kan ni vek a ni. Chung dinhmun te chu Lalpa kan tumna avanga pumpelh kan ni lo va, kan rilru thianghlim avanga pumpelh kan awm lo va, Lalpa i khawngaihna chauh a ni. A man atana i zahngaihna min hman sak a, man to kan tia lawm thu kan hlan a che. Lawm tur kan ning hian kan lawm khat em em a, fak tur che kan ning pawn kan fak ngai lo che. Keini zawk hi chu Lalpa lawm tura kan ngaihten lawm loh chuan an chunga that zui pawh hrehawm kan ti a, na kan ti fo zawk a ni. Nang erawh chu lawm tur kan ning a, lawm thiam lo te hnenah pawh that dan ngai reng i tha hi kan Pathian ni awm reng i lo ni. Khawngaih takin Lalpa taksa zawn i thatna kan chan mek piah lamah thlarau lam thilah pawh i khawngaihna bawk nen kan lamin hawi sak a, zan thar zan chhinchhiah tlak, zan hlu leh awmze nei takah min chan sak theuh tur che in Lal Isua Krista hming thianghlimin i kutah kan inkawl tir e. Amen. Tikhan han chhiar teh lema chawi le Leviticus bung 18 kha chang khat atanga chang nga. Tin, Lalpa chuan Mosia a bia a, Israel thlahte chu bia la, an hnenah, Kei hi Lalpa i Pathian chu ka ni, in awm tawhna Aigupta ram mite tih ang kha ti suh ula, ka hruai duhna tur che u Kanaan ram mite tih ang pawh ti suh ang che u, an dan pawh zawm bawk hek suh u. Ka rorelte chu in pawm anga ka dante chu zawhin in zawm tur a ni. Kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni. Chuvangin ka dan leh ka rorelte chu in zawm tur a ni. Chu chu miin a tih chuan a nun phah ang. Kei hi Lalpa chu ka ni. Aw, a lawmawm e. A pawng pek mai lo tura u dan hi. A pek dawn khan thu hmahruai a nei a, In lo awm tawhna Aigupta ram mite dan kha zawm tawh suh ula, a ti tiraw? In va luhna tur Kanaan ram mite dan nen pawh i va inhnamhnawih suh ang che u. Kei hi Lalpain Pathian chu ka ni a, ka dan leh ka rorel te chu zawhin in zawm tur a ni. Chu chu miin a tih chuan a nun phah ang a ti a ni. Khalai te pawh a chhan nghal a tha ka ti. Mizo tawnga ang tih hi ni tawh nge la ni tur? La ni tur. Chuvangin Lalpan nung tawh enin nge en la nung lo enin? Ni tlat mai ni. Kha te kha mak deuh ni kan tawng hi maw? Ang, ang, ang a nih chuan la ni lo sawi na a ni. A nun phah ang a tih chuan an la nung lo. Mahse Pathian la ring lo hnam nge Lalpan a pek ring tawh hnam? Chutia nih chuan mihring hi a inring nung zo em amahin? Kha kha. Mihring Pathian a ring thei lo lam a ni lo. An fiah mai em? A rin theih Pathian ah khin a inring nung zo lo a ni. Lalpa khan nung tawh in nge hmuh nung turin. Nung turin tura phut a neih zawk. I zawm chuan i nung ang a ti a. Hetah thuthlung thar thleng khan chu chu tam takin an keng tlang ta a ni. Vawiin thlengin kan rin ve ngai, kan pawm ve ngai, kan thlan ve ngai kan ti a. A dik tak chuan sawi tawp tawp mai la. Isua kan thlang thei tih chu dawt a ni lo. Mahse Isua kan thlan theihna thinlung hian Isua ten zawng hi a ten ve lem em? Lem lo. Sawi duh ngat ila chuan a ten lo nasa khawp mai tura u. Umm. Vawiina kan fel nileng te hi kan fel tak tak vang nge tlawm leh zah kan dawn ve? Chutiang chuan Pathian nge kan felpui khawh em? Umm, khati mai mai kha kan ni tlat a ni. Chuta tang chuan chik vang vang ila he Pathian tu chu a mi deh a lo na mang e. Mi a khawrh hian a lutuk a, an do pawih awm tak a ni. Kei hi Lalpain Pathian chu ka ni. Ka pek dan hi inzawm chuan in nung ang, a ti a. In lo awm tawhna Aigupta ram mite dan kha zawm tawh suh ula, a ti a ni. Chu chu thlarau lam tawng zawng chuan sawi ta ila, Aigupta ram ata a hruai chhuah ho khi hruai kir leh a tum em Aigupta ramah hian? Tum tawh lo. A nih chuan zawm leh a hlauhawm em? A hruai kir tawh dawn loh ber chuanin Aigupta ram dan hi zawm leh a hlauhawm em? Hlauhawm. Hlauhawm lo nge a hlauhsak? A hlauhsak tlat a ni. Engvang nge niang? Chhang reng reng teh u. Aigupta ramah khan kum zali 30 an tang tih a ni. A rei zia chu maw? Kum zali 30 lai an lo tan tawhna ram a nih avang khan an taksa hruai chhuak ta mai mahseng an rilru kha tawrh Aigupta ram tih dan a bet tlat mai. Keini pawh kan nih hi. Mizoramah zuk zin ila ka inhnaih viau na a, an tih dan khu kan zawm thei loh a tam a ni. Kawngah te han inpel ila, keini chu ding lamah erawh ka inpel. Kawlram leilung pel mah ila, Kawlram tih dan kan pel zo mai lo tlat. A ni thei em? Chuvangin Lalpa Pathianin, In lo awm tawhna Aigupta ram mite dan kha zawm tawh suh ula a tih hi a lo tul tlat. Aigupta ramah a hruai kir leh dawn vang ni lovin a hruai kir tawh loh tur mihringte zawk kha Aigupta rama kum za tel lo tang tawn ni avang khan Aigupta ram dan kha an chhungril a cham tlat tih Lalpan a hria a ni. Chu chu thlarau lam tawng kan sawi dawn chuan kan pianthar hmaa kan ziak kha pianthar veleh a lum bo tlat lo. Zawm mai thei tur a la awm reng. Chumi zawm chu Lalpan a pawm tawh si lo a, ka indo phah thin a ni Pathian nen hian maw tih pawi chiang u la a tha ngawt ang. Pakhat leh chu ka dan leh ka rorel te zawhin an zawm ang a, chu chu miin a tih chuan a nun phah ang. La ring lo hnam pe lo ring tawh hnam tawh nung tura a pek. Chuvangin an ring nung zo lo tih a chiang em mihring hi. Chiang em? Umm, chiang a ni. An rin loh vanga nung lo nge ni an ring chunga nung lo? Kha tak kha ni harna chu maw? Tlat mai ni. Pathian hruai mek hnam an ni, an ring ve lutuk tih chu kan hriat kha. Tah chuan an zawm tur dan chu a pe ta nghauh nghauh mai a. Tehkhin nan awt suh a rawn ti ta a. Aw hi thil tih lam nge ngaihtuahna lam? Awt suh tih hi thil tih a tlin chi nge ngaihtuahna a tlin chi? Mahse zek miah loin kan tlin nem kha. Ani chuan ma chawi zak miah loin min chhang ta la. Pathianin kan pe phawt anga an tlin leh a tha, an tlin loh leh a pawi lo ti mai maiin a pe ang nge an tlin loh tur hre sa in. Chutin chuan kan zawm atan nge min pek kan bawhchhiat atan? Sei teuh le. Uang miah lo. Kan bawhchhe ngei ngei dawn tih a hre sa ang nge hre sa lo ang. Chutin nih chuan zawm atan nge pek bawhchhiat atan. Zawm atan a pe a nih mahse ka sawi duh taka chu an zawh loh nghawngkawl ka bah tir tih a hai angem. Chuti anih chuan kan sawi mai nge tlukpui atan nge a pek kalpui atan a tlukpui atan nge a pek kalpui atan tlukpui atan a pe chiang tihna a ni an zo dawn lo tih hi Pathian hian a mite hre chiang lo nge dan a pek hre chiang sa in anih chuan kan lo zo lo palh nge kan lo zo lo sa chu chu Lalpa lamah a chiang sa em. Chutin zawm tur nge pek bawh chhiat tur? Zawm tur chuan a pe a mahse zawm theih loh ka pe tih a hai ang em? Khati zawng khan. Chutin chuan a rilru tak hian zawm tur nge a pek bawh chhiat atan? A har ṭar mai ni tiraw? Amah Pathian lam aṭang khian kan lang fiah vek ang em kan zia zawng zawng hi? Lang fiah vek ang tawh. Kan zawh loh chin pawh hre chiang ang em? Kan zawh chin pawh hre chiang ang. Mahse kan zawh loh hi min pe palh nge min pe hrim hrim? Chutia ni chuan zawm atan nge bawhchhiat atan? Mak deuh ni Pathian tui kan lo chik lohna puina chu maw kha kha ni. Hetia bawhchhiat atan min pe tih chu mihring tawng tak chuan a ngeiawm a ni. A ni em? Kan zawm loh tur chungah min pek ang tih an awm tlat a ni. Zawm rawh u entia ti kha. In zawm chuan in nung ang a ti a, zawm turin a pe a. Mahse zawm thei loh a pe lawi si em? Chuti a nih chuan rawh leh suh tangkai da kha zan hi zir chhuah kan tum dawn ta a ni. Rawh a tih loh chuan zawm tum kan awm ang em? Rawh a tih chian tawh tum lo piang. Kan tum lo nge kan chanchin kan chian kan tumin in hriat tawh em? Pathian chuan tum turin min duh a mahse hlen tur min pe lo tih hriang che u. Zawm tum tur chuan min phut, i zawm chuan i nung ang a ti ngat a ni. A niam kha, mahse zawm theih a ni em? Aw lo te tlin tlat ila mifing nge kan ning ni a? A ni at nge tha at loh. A ni tlat mai ni. Fiamthu miah lo mi zana ka sawi thawi a inhrethiam lo mai thei kha teh kin tum ka. Tak tak a nia. Kohhran a keh chuah chuah lai khan tah khan mi kan nia ka hre chiang ve thil hi chu. Mistiri pakhat khan kawng sirah ban a tan a ni biakin ban tur hi. Mistiri lar tak a nia. A thianpa pa upa lam ve tho khan a tupa va pawm a, enteh thiana, a la tawp miah lo ka tupa hi pian tir ata a va tia, a va uang a ni. A thianpa chuan ban tan chung khan a tawng thei dawn lo nia nge a ti. Haw vang vang mai ni. Tap lo ringawt chu a fel lo thei tlat rawh. Naute chu tap tur a ni. A tah tam lutuk erawh chuan ngaihtuah awm chu ni ve. A ni em? Chutiang chuan tap lo nge tha tap ve bawk. A nih chuan aw lo nge tha awh ve deuh. Mahse kan awh ve deuhna chu Pathian remna nge Pathian dona? Chu chu kan duh vang nge kan zia? I hriat tawh em? Chutin chuan kan pian phung hian Lalpa a do sa tih a chiang em? Chiang tlat mai a ni. Ka atang khan chhuna Pathian thu kan sawi theuhna a inchen loh zia i chiang mai ang. Maw? Uang miah lo ngaithlang che u. A ril lutuk. Pawimawh tak a ni. Dan a pe tih chu ka inhnial miah lo tiraw? Sinai tlang a pe tih chu ka inhnial miah lo. Mahse, i zawm chuan i nung ang a tih takah khan ang a nih chuan la nung lo tit tit in tiraw a tit? Kha kha ni tlat a ni. Taksa chuan an nung mek, thlarau erawh chuan an la nung lo tih nan. Mahse, an zawm tur dan lah chu awh loh te chu han tlin ta ngat ila mi tha nge kan nih mitlaw? Kha. Ruk lo chu a fel e. Aw lo leh zel chu a fel em? Fel lo. Chutiang chu aw nge tha aw lo. Lei lam atangin aw a tha mi an ve na ni. Aw na chang pawh kan hriat loh chuan mi ang piah lam kan ni tawh. Thil lungchhiat thlak a niam kha. A tawng thei dawn lo ni awm mange tih kha awl tak a ni. Mi in ngam an nia maw ka hre chiang a. Inthenawm kumkhua an nia. Chung te te chu rin aiin a ril a ni, kan thuken hi maw pawimawh tak a ni. Awt turin tan lak a tul em? A ni awt lo turin tan lak a sawt em? Chutiang nih chuan Pathian thu hi do tum nge kan nih kan do sa? Do loh tum a sawt em? Chutiang chuan engti awm nge sawt ber? Khati kha tih theih kan nei em? Kan nei lo tih kha chiang ang che. Kan tih theih chi chu thlarau lam thil a ni lo. Chu chu Paul-a'n dan chu tirh ule. Thlarau lam thil a ni tih ka hre si a. Eng lam thil nge nih? Thlarau lam thil a ni tih ka hre si. Kei erawh chu tirh ule. Tisa lama mi sual bawi hralh tawh ka ni. Thil ka tih thin hi a ngaihna ka hre si lo. Paul a mang ang tlat a ni. Dan chu thlarau lam thil a ni. Pathian ka atanga chhuak a ni. Pathian chu thlarau tiraw? Thlarau lam thil a ni. A lo zawmtu tur kha tiraw tisa lama mi? Sual nge sual bawi? Khata tang khan zir chiang chet chet lah a pawimawhna chu mi sual chu a la tha thei mahna sual bawi erawh chuan a chungah thu a nei lo. Bawi re re chu lal sak tu an nei tiraw? An phur zawng pawh phur loh zawng pawh an thu nge thu lo? Chuti a nih chuan ka thu thu tih hi chu duhthlan theihna ka nei ka thlan angin ka awm ang tih chu bawi a chiang lo tihna a ni. A ni tawp mai em? Khak te chi zir zir ang che. Sual bawi ka lo ni a tih hi i pawm a nih ngat chuan i thu in i nung thei lo. Bawi re re chu thu sak tu an nei zel em kha? Chu chuan lawmi bawi an nihna te chiang tu kha kha Pathian thu a ni rap rap mai ni. Hmanah khan tirh u le, kei dan loin ka nung a. Nimahsela, thupek chu lo awm ve leh sual a lo harh a, kei chu ka thi ta. Tin, nunna tura thupek chu thihna tur a lo ni tih ka lo hre ta. Thupek a lo awm ve leh ka sual ta tinge sual a lo harh kha tlat mai na. Chutiang chuan thupek nge upa sual? Thupek a lo awm vel ka sual ta ti lo a, sual a lo harh a. Kei chu ka thi ta. Nunna tura thupek chu engna tur nge lo nih? I zawm chuan i nung ang ti mah se engna tur nge lo ni reng? Kan hriat tawh em? Chuvang i zawm chuan i nung ang tih a nia, engah nge kan zawm lo ang ti pang pang ho hi Bible a khingbai chauh an chik tihna a ni. A pawina chu kha kha a ni. Maw? Khingbai chauh an chik tihna a ni. I bawhchhe dawn tih a hre fai a hre sang em? Chutiang chu kan zawh tawk te a thlang khawm nge kan zawh miah loh? Min pe thak tih hriang che. Kan zawh miah loh min pek ve leh khan tawrh kan chanchin kan chian kuan ve chauh. Pa lamah chuan kan chiang sa em? Mahse keimahni lamin tawrh kan chanchin chiang ve thei miah lo. Chutia nih chuan tawng thei lo darthlang min hun chhuah tawp ang a ni. Ka hmaiah bel mang kai ta se lah darthlalangah eh ni nang tawng theih loin hmu ta se. Min hrilh theih si lo avang khan darthlalang min hun ang tawp a ni dan sawm hi. Bel mang kan kaina chu darthlalangah nge tapah? Tapah. Mahse bel mang kai kan nihna chu tapah vek nge fiah darthlalangah. Kan bawhchhiatna chu Eden huanah daih tiraw? Mahse kan sualzia lanna chu Eden huanah nge Sinai tlangah? Kha i fiah tawh em? Silai tlangah khan kan va sual ta nge kan sual zel ang? Kan fiah tawh raw? Tapa a tlangpuiin belmang kan kai a ni. Tun hma kha chuan kha thing te kan hmang tlangpui ta belmang kan kai duh em em ta a. Belmang kai kha amah kha zak thei lo mah se, zak thiam lo mah se, zahthlak tak hian a kai tawh a. Mahse pindan a va lut a, darthlang hma a va ding a, a lo dum nuan mai ang khan. Thupek chu lo awm vel ka sual ta tinge sual a lo harh. Kan fiah tawh em? Thupek avanga sual nge kan nih sual a ti harh. A ril mang e tiraw? Hmachawi man em? Thupek a lo awm vel leh sual a lo harh a. Darthlang ka en vel leh ka dum ta a ni lo ka hmai dum dum zia fiah ta a ni. Mahse a tangkai lo han ti dawn ila tangkaina chu darthlang chuan a sil thei lo na a fai tal kan mamawh zia min hriat tir. A ni em? Tui hmun turah min mamawh tir tih hi hriang che. Dan hian faina a keng tel em? Dan hian thatna a keng tel em? A thu erawh chu a tha si em? A thu a tha a, a zawmtu turte thatna a peng a pe tel thei tlat lo. Hria ula. Darthlalang chuan belmang kai ka nih chauh min hriat tir a, a rawn sil thei em? Thei lo. Tui hmun min ti ngai a ni. A niam kha. Kan sual nge pawi zawk kan sual tih kan hre lo hi. In hriat zel em? Kan survey pawh an awm chawk a, kan survey tih hria ai chuan hre lo an khawih thlak awm zel ang. A niam kha. Hre hma apiang tur a van nei chawk kha ti deuh kha ni tih hriang che. Pathian ah chuan kan lang fiah vek tur aw. Umm. Thupek chu a lo awm vel leh ka sual ta nge sual a lo harh. Tin tura ule, nunna tura thupek chu thihna tur a lo ni tih ka lo hre ta. Dan chu a tha a, thupek pawh a fela thianghlim a ni. Chutia nih chuan ka tan thil tha chu thihna tur a lo ni em ni? Hnai lo ve, sualna zawk hi ka tan thihna a lo ni. X-ray chuan cancer na ka nei tih a hriat tir a, ka han thih ni tak erawh chuan X-ray a la kher kher alawm an ti ang em? X-ray kha nge dem awm tih a lo lan zawk a kha. Dan nge ngei awm a tih lan sual hi. Infiah tawh em? Umm, chu Pathian thu a ni. Dan chuan sual a hai lang pha a, sual a tih reh na awm em? Awm lo. Chuvangin Paula'n dan an chhia a ti tawp mai a ni tih hi. Pathian thu a ni tawp tawp mai a ni. Dan chuan awt suh a tia, lo zawmtu tur hnenah awh loh khawp a chakna a pe thei em? Kan awhzia tur a lan fiah chauh. Chuvang awh lohna keng tel si lo. Chutiang chuan dan hi zawm atan nge bawhchhiat atan? Heti maw? Zawm theih a pe re re em? Zawm theih a pe re re em? Pe lo. Kan bawhchhe vek dawn tih a hai ang nge hai lo ang? Hai lo ang. Kan bawhchhe vek ang a. Eng dinhmun a ding nge ka nih ka hre chiang tawh dawn a nem kha. Chuan X-ray miin a va la a, a pumpui a lo cancer tlat mai a, cancer ah pawh a chak chi a lo ni ta a. A thih ni chiah khan X-ray a lak kha an mawhchhiat ngai em? Mawhchhiat ngai lo. X-ray in a tih lan khan lawm in ngei awm ber zawk. Dan hi nge huat awm a tih lan sual hi? Sual man enge? Kan hriat tawh em? Pathian thu a ni tlat mai. Dan chuan a ti lang chauh a, a rehna keng tel lo. Hmana ta awt sual tia, a Lalpan a duh lo bawk, kan awt lo mai teh ang kan ti thei em? Kan awt tawh nge ngei awm kan la awt dawn chauh. Umm, chutia nih chuan suh a tih te zingah khan kan fel nge kan pass? Umm, ṭiah ṭiah mai. Kan tum lo nge kan tum chungin kan tum ve a ngai te kan ti nih chu. A theih loh hrim hrim. Lunglei ah ka sawi a, kan bang kha then in ka thleng tawh a kei chu. Thingpui hang kan lo dawm sep sep a. Pa pakhat a rawn lut thur thur a, ka ti buai dawn che zaiin chu Pu Hiro tia e min ti buai rawh, eng thuah khan nge min ti buai duh ka ti a. A, ei thusawi chu ka tan thlawt a, duh pawh ka duh a mahse ka ngei zawng tak i sawi tel leh thin a ti a. Enge ka ngei i ngei zawng ka sawi chu ka ti a, engmah tak tak kan ti thei loh tih ka haw tlat a ti. Enge i tih theih ka ti a, a chutia tih lem ah thing te pawh kan lo zai ve a ti a nih chu. Khua hi a var lo. Eh thing te pawh kan lo zai ve tih mai mai. India phai te kal tawh ngai em ka ti a, kal e ti a. Sai hnathawk hi hmu tawh em ka ti a, hmu e. TV ah lo chhuah phei hi chuan ka en tlawk tlawk mai chak ka til tuk. A ni reng asin, khiti khawp khian a chak a, mahse sakhi a chang tun a phut tlak em ka ti a, a harh tlat mai nih chu. Aw a lo ni reng. Thingluang hnuk atan chuan a chak lutuk, mahse thei loh zawng a neih chu amah leh amah kha sakhi a tang thei lo. A ni em? A chak loh vang nge chak chungin? Mihring an theih chu kan nei tawh, mahse Pathian lam thil a ni em? Ni lo re re tih hriam se. Aw lo te kan tlin em? Tlin em? A nih chuan eng nge kan ti ve thei kan tih fo hi? Eng nge kan tih theih reng reng? Aw leh thin te hi kan tawrh kan theih zawng. Ruk leh thin te. Kha kan theih zawng a ni tlat mai ni zep lo chuan suh a tih lamah an kan mizia a changkang em em a, rawh a tih lamah a mualpho leh si. Kha ti khan a tlat mai a ni. Chuti a nih chuan tum a nei khiau em dan hian? Tum a nei nge a pawng pek? Enge tum? Eo, enge tum ni ta ang? Aw, pianzia rengah pawh ka hlawhchham. Lo thliar lawk ula maw kan puitling tlang deuh a, awt suh tih hian chhungril lam ngaihtuahna a rawn do dal a, ru suh tih hian thil tihsual a do dal. A niam kha. Nihna sual chauh ang nge kan sual tih sualah pawh kan sual ve ve tiraw. Awt suh tih hi chu nihna sual ngaihtuahna che vel hi a rawn thiam loh ta a. Ru suh tih chu kut ke tel tawh em? Mahse tah pawh chuan kan fihlim chuang em? Chutia nih chuan chet ngaihna awm em? Awm em? Chutia chuan enge tih lan ber kan ti chuan dan chuan ka chhiat zia hai lang a. Khawngaihna chauh lo chu dinpui tur ka nei tawh lo. A niam kha. Min phut tu ange kan dam dawn min tihsak tu ah. Kha kha a sawi tawp mai a ni. An pawimawh zia chu maw. Min phut phawt kha tangkai lo nge tangkai. Min phut loh reng reng chuan kan tum loh reng reng chuan thil tichhia pawh kan awm lo. Enteh u, mi thatchhel turin thil te an tichhe ngai hleinem. A ni em? Mi taima bawk thil tih ut ut tum chi hian thil an tichhe fo ang. Chuvangin Lalpa chuan bawhchhe turin min duh tih hria ang che. I bawhchhiat chiah khan lawi mi nangmah lamah mang an ve thiam dawn chauh. A dik em? Umm. Cancer nei si mang ang lo ai chuan mang ang thiam a ni hlawh zawk daih. Ti Pathian thu a ni. Kei ka u ka kan upa ber khi a lo cancer reng a maw? Chu chu Kohhranah hian ti mai ang a ta han bawr velah te chuan a hotu lam te chu a lo ni ve awm e. Manlei an thleng kha a thian ten u zir in entir ve a tha lo maw i pum inna kha sawi thin si an ti a. A va in entir a, doctor in e muangchang miah suh i thlen tawp tawp nah zai rawh a lo ti hmak mai. Natna nei chung khan a lo thlamuan theih tho tho a ni em? Chu chu X-ray an rawn la a, a result a lo chhuah chiah khan rawn hla phan thiam ve. Kan sual ai pawi zawk chu kan sual tih kan hre phal lo hi tawrh pawi thin a ni em? A damdawi awm tlat lo. Mi sual lo tan sual damdawi a awm thei lo. Ti Pathian thu hi tawp mai a ni. Chuvangin hmanah khan kei dan loin ka nung a. Nimahse thupek a lo awm ve le, ka sual ta tinge sual a lo harh. Sual a lo harh a kei chu ka thi ta. Tin nunna tura thupek chu engna tur umm thihna tur a lo ni ti ngawt a ni. I zawm chuan i nung ang a tia lawng. Tih tan an tang a, ti e! Nun tum turin min duh a, kan tum ve leh tur thi tlak kan ni zia chian. Pathian thang kam tih hrethiam tawh em? Hrethiam em? Thanga kam khiau tih hriam che. Pathian thu a ni. Ka za em em ang ka la ti em em si chu hei Zuala nen hian hmanah min ruai tawh a Vanapa hall ah. Min ruai ti mai ila ruaipuiah min sawm a. Kan zo kha kan cham fual a keini kha. Kan chhun chawl kha ka pum a na vak mai a, motor khan min phur vat a doctor hnenah. Ani pawh a thla phang ve, ka tawng thei theih lo maw? Ka thlan tui khan min leih buan buan mai a. Tikhan a dap a ngaithla a hmet ti vel khan a ti a ti a. A tawng tlem ve a room a lut leh zuk a. Nula pahnih hmanhmawh em a rawn chhuak a, thil hi a chhiar a rawn herh pah a ti hian a rawn herh hawng a, kha le ti a rawn hmuam tir pawp mai a. An room an lut leh daih. Minute 15 vel an va rei khan a chhak a tur a rawn keng. Khawi rawn chhak rawh le ka pu ti a. Kei ka lo lem fai vek si. Zah thlak zia chu aw zah thlak tak a ni. Ka lem vek ka ti a. E engtin maw? Ka lem vek ka ti a. An tha phang hmel lutuk kha a tha lo ni ngei ngei ka ti a. Enge a pawi viau em mi ka ti a. Pakhat zawk kha chu lawm lo nasa mai a, a pawi chu pawi lo na an lem ngai lo chu ni. A zah thlak chu. A ni ka pum natna kha natna satliah a ni lo ang tih kha a hlau a maw doctor kha. Endoscopy an ti a ni kha. Endoscopy khi khi lak a tum nghal a. Khami rawn hnawh lut tur a nia vang khan thil tinaltu mai mai Nang thliak thluak phak em em hi chhak leh tur kha ni maw ai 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 ka lo damdawi chei nih chu ka ngaihtuah thin a dan sawm te kan chhiat zia min hrilh tu fel pui kan lo tum a nih hi a ni em kan tlak tlai lo zia tura min hrilh tu a ni em kha chu chun lo mi fel pui kan lo tum zawm rawh tia lawm tih tan kan tang a ni tum tur chuan min phut chiang lutuk Mahse Bible pumpui en lah chumi khawpa ah chuan a tlin mial a, Isua tlan a tul ve lo tih Bible ah vawikhat tal an lang em? In hmu miah lovang. Ka sawi ngam a ni. Hehe. Mi dotu pawh tunah hian a hming pawh ka hre reng. YouTube ah pawh min do. Mahse ka chhang leh ang. A tan a phet tlat. A tan a phet a ni. Ka sawi duh zawk taka chu dan hi a pe, a dan kha dem awm lo mah se a lo zawmtu tur dinhmun chhiat zet rawh a hailan hleuh. Endoscopy lakna tura khami a damdawi pawh lo tinaltu mai mai lo dampui tum kha zahthlak tak a ni. Ka hun a thleng a ka va lut a, i damdawi ei chu i ngei em? A lo ti. TV ah khan min lo hmu vek niin ka lem vek ka tih lai kha. Ka duh bik lo kei pawh khan ah ka ei cho ania ka la hriat theih hmel an ti ve ngat mai hei chhang tawk ve ania aw a ti ngei awm ve tawh maw TV vela kan sah rawng kha lo hmu ve zeuh zeuh bawk nen tih khan mi a fiam ve pah pawh aniang chu i nei em i damdawi ei chu ei cho ania hriat chuang hleih nem. Eng pawh nise damdawi a ni lo dan sawm hi. Awt suh a ti a, awh hmang ka nih zia a ti lang ta uar mai a niam kha. A tih avang awt nge kan nih khan awt sa. Awt suh a tih vel leh tur awh hmang pawi zia lo lang. A pawi zia in min ti reh chuang em? In fiah tawh em? Chuvangin thupek ah nge kan dam dawn? Min tihsaktu ah. Min tihsaktu kan ngaihzia tawh ti chiang. Chuan kal puitling tlang bawk a chhang lawk ula a fing em a he tu hi chu. Dan sawm a pek lai khan Kalvari tlangah min chhandam a la tum lo nge tum daih tawh tho. Mahse min chhandam mai nge dan min pe phawt. I fia em te tiah khan Sinai tlangah min hruai phawt a tiraw. Sinai tlanga kan hlawhchham ve leh tiraw Kalvari tlanga rawn hmun chhuah chauh. A fia em? Kha ka Pathian mah chu i man em chu te chu. Sinai tlanga min hruai phawt hi min huat vang a ni lo. Min hmangaih lutuk a ni. Dan sawmi khawngaihna chu a ni lo, mahse khawngaihtu rilrun tawh min pe. Kan chanchinah a chiang a, keini kan chiang si lo. Kan chanchin meidil a hawi tlat a, keini kan hlau thiam si lo. A niam kha. Chuvangin a mi hmuh danin inhmu vei lamin duh a ni. Chu chu Paula'n dan chu a tha a, thupek pawh a fel a, a thianghlim a ni. Chutiang chuan ka tan thil tha chu thihna tur a lo ni em ni? A ti hnai lo ve, thih sual hi ka tan thihna tur a lo ni zawk. Dan hi ka thihpui dawn lo, thil tha a ni. Mahse a tih lan sual hi tiraw, sual man thihna. Chu chu tiraw kan tum loh pawh kan bat. A ni em? Engtin an tih kha dawt te kan la sawi leh dawn em? Dawn em? Dawt sawi chu tha nge tha chiah lo. A ni chu chhia leh tha hriatna kan hlauh deuh nge kan la nei? A sawt chuang em? A tha hre sin kan tha chuang em? Umm hmel tha thlalak te an hre ve tho em? Mahse in that pui em? That ve. Ka khan a an hmel an thlalak hmel tha lutuk an hmel tha ve tawh an chhungkua tih awm thei em? Thil tha chu kan hria, kan that pui lo. Chuvang tlu tawh mai la i chhia leh tha hriatna kha Lalpan a ngaisang, i duhthlanna a ngaisang tih pawh a dawt vek. Ke duhthlanna i ngaisang ni se min thlan tir chiang dawn lutuk. Nunna thingkawng kha a veng zawk daih tiraw? Kan duh tawh lo vang e kan duh tih a hriat vang. I fiah em? Misual duhna hi Lalpan a zui duan duan dawn lo. I duh dan zui duan duan Pathian biala i van duai ngawt ang. A dik em? Umm. A nep ve ngawt ang. Lei danah pawh i thu apiang zawm chu i ngaisang lo anga i tan fe tho ang. A dik em? Chu chu Pathian thu a pawh fiah tlat mai a ni. Keini te chu a Isua pawh duh Sua lo pawh a niam kha. Sawi loh, sawi loh chi te pawh an duh em? An duh em? Umm. Pu Sap a dik maw? Dik e. Isua pawh duh, englo pawh duh kan niam kha. Umm. Englo tih ai fiah phei chuan sawi chi pawh an tawh nang. A kaw lo vek dawn a si. Chu chu Isua kan duh loh vang nge duh chungin. Chutin chuan thlan nge saw thlan loh. Ka fiam tu ber lo min i hmel te chu i van duh che re re ve khang ai tha deuh kha awm thlawt lo mi ti se i haw ngawt ang thianah kha ten min ti mai suh hei ka thlan an lei nem a ni em kha ka rawn pu ve tawp a ti hian an pu ngar mahse tha ve deuh chu thla la ho ila ka in zawng vat mai ni in ni ve mak deuh a ni aw kei chu ka en tlak lo kha kan ti miah lo Ka in zawng ve thuai deuh deuh. Ka in muah a hi ka han che em em. Ve tlat mai la. Tha ngei ngei tur che palh ni awm khian maw. Ka han che em em ka ti. A tha chu kan hre ve tiraw. Hre ve em. Chhia leh tha hriat nei kan hlauh lo. Mahse a tha hria kan tha chuang lo. A dik em? A chhe hria kan chhe tho tho bawk. Ti hian ni tawp mai ni. A Mizo tawng teh tawh ve lo maw? A tha hria kan tha chuang lo. Dawt sawi thin te tha kan ti hlei nem. Mahse kan sawi leh tep tawh em? Leh tep tawh a chai. Kan tiam thei lo mai mai tawh. I sawi leh na chu thih hmak ni ti se kan lungngaih tur zia chu. Eh, ka thi dawn tawh ang aw kan ti kan ti. Chu chuan ni sual min lo fan chhuah hneh zia hi maw? Hei hi Pathian thu a ni. Awt suh tih ah chuan kan mualpho der phawt a, thahlui a tlin chi lah a ni si lo tawh. Rilru lama tlin chi ah kan mualpho a ni em? Tha a tlin chi ru suh a ti leh a, hei pawh hi kan tlin chuang em? Chuang lo. A nih chuan bawhchhiat tun a pe tih hi a dik chiang em? Tichuan ka sawi leh chu a in awt a in man ru tlat a, kan awh loh nge kan ruk fo kan ruh kan awh te awtah tura bul kan tan kha kha ruk hi chu taksa a ni aw hi chu tisa dan a ni chu thliar deuh reuh aw tisa dan leh thlarau dan hi awm a nia taksa thil tih te pawh awm a ni. Hei hi pawimawh tak a ni. Ka tisa dan chu awh nan a khat a, ka kut leh ka ke chuan a takin a ti puitling chauh a ni zawk. A niam kha tikhan Pathian thu a ni. Chuan Uire suh a rawn ti leh a, mahse Uire suh a tih lai khan Lal Isua'n len sin zawk a rawn deng ta a. Sinai tlang chuan len zau a deng a, awh lo a ngah mai ti rawh. Umm. Sangha lian pui pui pawh awh thei loh anga len awng zau ah chuan mahse Lal Isua chuan tu pawh ti rawh u le, ngaihchak a melh chuan a thinlungah ui re tawh ka ti. Chuti anih chuan ngaihmelh te hi chin chawp nge a awm sa? Umm chuti anih chuan kan la ngaihmelh dawn nge dawn tawh lo? A ti a, Eo, va dawi aw sawt ve. Kan la ngaihmelh dawn nge dawn tawh lo. Chutia nih chuan a re ah fihlim mah ila a ni em? Ngaihmelh ah fihlim thei em? Ni chuan rehna bul chu ngaihmelh a ni em? Chutia nih chuan a chet thei em? Umm kha. I a kal hmang in hrethiam tawh em? Umm a taka ti leh thinlung lam ti an lawm e sawi kawp zel. Kha kha Pathian thu a ni tlat mai a ni. Ngaihmelh te nei der lo ila aw buaithlak deuh tur a ni. Doctor min panpui vut vut mai ang a, eng nge hrisel lo te ngaihvel a nei lo. Tih neih tir dan kha buaithlak deuh tur a ni. A fel lo dawn a ni. Kha kha ni, pian ken a ni. Chhungril nun leh pawn lam nun tur a rawn chhui kawp zel. Tual that suh a tiam kha. A unau chunga thin a ur chuan eng nge kha? A nih chuan thin ur miah loin nui reng mai la fel ang em? Nui nuai nuai reng mai la maw zanah ten hawina lam apiangah nui reng mai la a chiang lo ngawt ang. Min hlau ang chhungte pawn engtik thla tang hian tia awm chu aw a fel lo chu i pan vel ania ti pawn he he ti la. Ni khuk khuk mai la a fel ang em? Fel lo ang chutia nih chuan ur theih nge tha ur thei loh. A hun taka kan ur khat lo mi kan an ve na. Mahse thin ur chu tual that bul chu ni si em? Lawm takin kan thah thin ur takin a ni tlat rawh. Ngaihmelin re awtin ru a ni em? A dik em? Urin that a keng tel zel tih chhinchhiah ang che. Lal Isua fin zia hi, dan sawm lo ril zia hi chik rawh. Keini chu a ruk laka kan filim chuan awt lakah filim lo mai la kan lungawi zel. A dik em? Thutak do ho zawng zawng chu bak an thleng miah lo tih ka puang ngam. Mi ruk ka ru hleinem an ti tlat mai a. Khatiang mai mai do tur chuan Kristian nih angai lo, kawl sakhua a tawk lutuk. A ni em? Vai sakhua a tawk lutuk. Kristian chuan i ru em ni loin awh hmang i ni min ti chat chat a ni. Awh tiraw kan ruk nge nge? Chutiang chuan a chet thei em? Chet thei lo. Thing te kan lo zai ve a tih te chu a thil lo. A ti a ve lutuk a maw ka pa. Thing te pawh kan lei. A tawpa harh chhuak chu a mah la beng thuk a aw a tira kha te sawi ta mai la a ti. Ka sawi hre thei lo lawm ka ti. I sawi lo niang a ti tlat. A nih takah chuan sai chu chak mah se theih loh zawng a neih chu sakhia chan a niam kha. Mihring hi thla lawn pawh tlin mah se aw loh tura tlin miah lo. In man thiam em i ti khan. Thla lawn chu tlin lutuk. Khawvel chhe vek khawpa tawmbawm chak pawh a siam tunah hian kan hre vek. Mihring pakhat theuh pawh vawi thum thi nawn thei tur khawpin a tawmbawm hi a chak a ni. Japan ral lai mi kha chu a ke pah pawn hmang duh tawh lo an ti a nia. Kha ti khawpa tawm a tawm rap thlak kha. Mahse chuti khawpa tawm ral thuam siam chak leh hlauhawma chuan awh loh a lo tlin miah lo, ngaihmelh loh a lo tlin der lo. Kan fiah mai em? Thei loh zawng kan nei tih a chiang em? Pathian thu a ni tawp tawp mai a ni. Ka ru hleinem, ka that hleinem tih te chu pawn lam thil a ni. Tak takah chuan mi huat te nei ve em? Ei, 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 i hmelma hmangaih la tia, aha, kei chu kei tih ngaihna awm lo. Hmelma mah chu sawi loh en mai a pawh huat zawng in nei ve em? Ai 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 ka ngei zawng tak tih khi. Tiraw mak deuh kan pawi sawi pawn lo a kal dan rere ka ngei tlat tih khi. Ka han tha lo mang e aw ki tiang te ka in hmangaih tawn dial dial tur te ka han ti a maw a hawi her re re ka ngei tlat tiang. Tiain a awm lo, min van man chiang dawn em Pathian hian tiraw? Suh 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 a rawn tih zawng hi chhungril lama zawm ngai zawngah chuan i hlawhchham parh a ni tih hria ang che. I la hlawhchham zel dawn bawk em? Umm. Ngaihmelh te tak takah chuan mitah chu awm se kan hmuh loh chuan kan fihlim mai tur hi a nia. Kan hmuh tawh loh hnuah pawh ngaihbel hi a fihlim chuang em? Rizai pawn inkhuh bet tlat ila a hmu tho em? A tlang kiau mai ni a mak zia. A mak deuh alawm. Rizai chhuah sawm pawn delh sela a tlang kiau ang. A nia chu chuan ni a chak lutuk ngaihbel hi aw tih theih lo. Ur loh te kan tlin lo. Nui reng mai la chiang lo tih na ni. Tahan mi pakhat ka hriat chian em chu khi ni tlak lam atanga luhna ke thla khi. Tawt em em kar a rawn chhuak hlawl mai ti zawng hian a hawi vual vual a, min va vang ve a ti a. A man zawn a nih vang kha nia maw? Mi va vang ve. An thenawm pawn a hmu e, saw saw mi chin lawk khan a pa thi asin tia va tlan. Haw va tawh mi chin lawk khan i pa chat thla chiah tia ka ngaisang lo e ti tlat mai ni he. A pa thi ka ngaisang tlat lo ni chu. Ngaisang lo e. Chu chu thenawm te khan a fuh dawn lo ruangah thlalak te pawn duh thei a. An ti a, an va pan khawm, an nam hawng. Inchhung a lut ta lo chuan veranda thutthleng awn an nei tah chuan a thu leh rih lawk a ni tiin a thu a, churut kha a zu a tiin chhungkhat laina khan awi i pa lo thir ang a ni maw an ti a, tap chung khan an lungchhe em em mai a. Ani chuan hre bik lo le, amah va zawt ve mai rawh u. Ti thei hian ti ve e. Ngaihtuahna khatiang kha chu dik tak thlarau thianghlim hnathawh a ni tawh lo. A niam kha. A rilru na chen lo. Chik vang vang la, thlarau mi ni tum mai suh. Tisa dan hi eng tluk a na nge tih chiang phawt ang che. Ke erawh chu ti teh u le. Tisa lama mi sual bawi hralh tawh ka ni. Mi sual a ti mai nge sual bawi? Sual bawi hralh tawh ka ni. Thil ka tih thin a ngaihna ka hre lo ti tawp mai ni Paula pawh hian. Ka thil tih thin ka thil duh tih duh zawng a ni si lo. Dawt te pawh kan sawi thin a, a dawt a ni tih pawh kan hre reng tho em? Kan sawi lai lai pawn thiam loh ka inchan deuh em? Mahse kan sawi lo chuang em? A ni che. Kan sual nge pawi kan sual lui thin hi. Umm kan sim ve ngai tih te hi sim ve thei ila chuan Isua pawh a lo kal tul em? An lo tha vek alawm a ti ang a let leh mai. I va rawn cham rei lo em ti an lo tha vek a ti ang a zo ti. Kan that thei loh vang tur a thih hial. Pathian chuan ka ti tak tak Kalvari tlang a a inpuan hma khan Sinai tlang a inpuang a Lalpan tul a ti tlat. Pathian thui a dawt a dawt hi awm ve nia a niam kha a awm tlat a ni. Hei rawn zir chiang ang che. Salvation biakinn ah min ruai Aizawl ah kan tam teh lul len fapa tlan bo ka sawi zan in chairman khan ka tho ang ka pa hnenah ka kal teng tih hla kha a rawn thlang hla hruaitu khan a rawn la a ka tho anga ka kal teh ang a ti a. A zui theih der loh mai. Chu ka tisual teh hre si lo. Chuan keyboardist khan a rawn ti leh ruai ruai a, ka tho ang a, ka kal teh ang. Tumah kan zawm thei lo. Tah khan nakinah pap sang deuh mai hi a rawn kal khuau khuau a. Kal khai ti hma lutuk a ka harh zawk mai ni aw a ni dawn tak e mi ka tho anga ka pa hnena ka kal teh ang kan ti ania maw a kal zaih mai a ni chu ka tho anga ka kal teh ang a hmasa lo tur tur a ti hmasak a awm a ni Pathian pawh inpuan dan dawt dawt a nei tih hriang che. Kalvari tlanga inpuan thum tho khat rawh, Sinai tlanga inpuan phawt a ni em kha? Chu chu ni Paula pawn Setefana vawm hlum phah kha maw? Hei Paula khan a sualna avang nge a vawm hlum dan a tan lutuk. Dan a tan lutuk, dan kha phuah chawp nge Sinai tlanga Lalpa pek. Infiah tawh chiang tak in zir ang che. Sinai tlang Lalpa pek ngat a ni. Chumi hmang chuan tawh Setefana pawh thi tlak a ngaih tlat, a vawm hlum hmak mai a ni tih hriang che. Chuvangin Pathian inpuanna pahnih a awm a, rawh leh suh tlanga mi leh tawh tlanga mi ka in ta tlang tlat si a, a ni em? Ka inmil thei lo a ni. A tlang a dang tlat alawm. A dik em? Lungphek a mi chu Sinai tlang a ta a ni. Kalvari tlang a mi pawh Isua hmanga Lalpa inpuanna tho tawh. Mahse a thu a inkalh tlat tih hriat tur a ni. Rawh leh suah min pek hmasak loh chuan tawhah kan nung pha dawn tlat lo. Mi a dam loh zia a hriat tlat loh chuan doctor chu thiam mahse a khua har ngawt ang tawh. Infiah mai em? Chutiang deuh chu ni Pathian thu hi maw? I nat zia a lanna tlang a ni. I natna tak chu Sinai tlangah ni loin Eden huanah i vei a ni. A dik em? Eden hunah natna lian tak kan vei a, mahse Sinai tlangah min x-ray chauh a ni zawk. Pathian thu a ni, a damna awm lo. Kan nat zia chauh a lang tih hi Pathian thu a ni tawp mai ni. Le Bunglim chang 15. Rom aw. Dan awm lohnaah erawh chuan bawhchhiatna pawh a awm hek lo. Aw tawk e, dan chuan ti rawh u le. Thil urna siam si siam si thin a. Aw eng a siam? Kha engah nge thil urna siam si thin kan tih chuan bawhchhiat a nih tlat vang tiraw? Bawhchhiat a nih tlat avangin a petu rilru a na thin a ni. Bunga chang 13 en leh lawk tawh le law law a. Dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh si a, dan a awm si loh chuan sual chu sual a ngaih a ni lo. Aw, a van mawi tak e aw, dan awm hmain ti rawh u le. Khawvelah sual a awm tawh si a. A fiawl theihna kan sawi dawt mai nge aw. Tual that suh tih hma khan tawh kai nan a bela thah daih tawh. A ni em? Chu chu Paula hian dan awm hman khawvelah sual a awm tawh si a. Mahse dan a awm si loh chuan sual chu sual a ngaih a ni lo. A sual lo nge sual a ngaih a ni lo. A sual zia lanna tur dan a awm tlat lo lawm a tih na a ni. Chuvangin dan awm hman khawvelah sual a awm tawh a ti a nih chu. Dan hi chu naupang te a ni zawk, sual chu chatuan mi. Kainan Abela thah kha rei tak tak a tiraw. Mahse tual that suh tih chu zai tlangah chauh tirawn dawn. Chu chu Paul a khai khin ta a nih chu. Dan hian min ti sual lo, sual sual zia hai lang a, tu sual mah silfai chuang lo. Darthlang chuan belmang kai chu a ti lang thin. Mahse, tui a kawl lo tlat darthlang a niam kha. Chutiang chuan awt suh a ti a, aw rehna keng tel em? Kha. Tual that suh a ti a, thinur rehna keng tel em? Keng tel em? Keng tel lo tlat. Khati khan infiah mai ang. Dan hi tuman kan felpui thei lo. Felpui atan pawh min lo pe lo reng reng. Kan zir reng a, zawm tur a nih thu vawi khat tal a lang em tih kha maw kan zir dawn a ni. Le bunga chang 20. Tin, sual a lan leh zual theih nan dan a lo awm leh nghal. Umm, a va lawm awm e. Sual tawh u le. A lan leh zual theih nan dan a lo awm leh nghal a. Zawm atan nge sual a lan leh zual theih nan? Lo zawm theih la sual a ti lang phang em? Chuvangin zawm atan a ni lo, i bawhchhiat ve leh i sual zia a lang chiang dawn a ni a tih nan. Kan hria em? Heng te ngaihtuah rawh, zawm phet kan lo tum a nih chu. Ṭiah ṭiah mai a. Zawm theih ila a a ni chu tah han D group a siro chu Isua a tan thiam ve ngai lo. Nunna tura Lalpa pek dan kha a zawm a, a tan Isua thi ve lo ti tur kha kan awm tur hi nia. Mahse chutiang kan awm em eng khuah mah? Awm lo. Kan la awm leh dawn em? Mamawh lo thil a awm mial nge ṭiah ṭiah mai a na. Heng te inhmai zahna chi a ni lo, sawi bal bal tur a ni. Dan hi kan dem a ni lo, a tih lanah kan bo tlat a niam kha. Dan chu a ṭha a tiam kha Paulan, thupek pawh fel a thianghlim a ni. Chu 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 hnial tu a ruat leh a, chutia ni chuan ka tan thil ṭha chu thihna tur a lo ni em ni a ti a, hnai lo ve. Sualna zawk hi ka tan thihna a ni. Awt suh tih ka thihpui dawn lo, hawrawp thianghlim lutuk a ni. Mahse awt lo thei lo misual hi tawrh thi tla. Infiah tawh em? Tikhan lawm Pathian thu chu. Ek hre la a thi der mai tih a awm ngai em? Ek hrein a tih lan kha tawrh an thihpui tho. Ka ti zel kha lawm Pathian thu chu. Mah chawi i man em? Umm, man chiang maw? Ka hre leh lo ten tiang e. Oi, an sawi lai khan ka hre viau nan te. Vei chian bak zia, oi a sawi tha lutuk ke tia enge sawi te ka hre na. A ho tak tak la. Oi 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 sawi tha lutuk an. Nu pahnih Pathian thu tak harh ve ve kha a inhmu a ni khawr inah. Ui a mak lutuk a ti pakhat khan, ui si e mak lutuk a ti. Ui a rak mak lutuk a ti. Pakhat ui si a mak lutuk ka ti a, a inzil a kiang awm tan a fiah pha lo reng a mak lutuk tih ringawt. Khawvelah hian dan a awm hmain sual a awm tawh a tiam kha tin sual a lan leh zual theih nan dan a lo awm leh nghal a a ni em? Umm le bungtum chang 20. Chutichuan dan thil tih avangin mi tumah a mit hmuhin thiam changin an awm lo vang. Dan avangin sual hriat famkimna a lo awm a ni si a. E, dan hriat vangin thatna nge a lo awm sual hriat famkimna? A chian chu chiang tiraw? Paula chuan min hrilh chiang kuang a ni. Dan avangin tumah a mithmuh a mifel an awm lo. Dan avangin sual hriat famkimna a lo awm a ni si. Chuvangin kan hriat loh hi pawi a ti lutuk tiraw? Kan hriat theih nan rawh leh suh min ti lek zawk a lo ni. Tum kan nei loh ai chuan tum kan neih chinah tiraw kan chanchin a chian. Hei hi Pathian thu tak tak nei danah pawh a ni tho tho. Tum kan neih tlat lo chuan kan chak lo zia chiang thei lo. Thil tih kan tum chiah khian kan chak lo zia fiah a niam kha. Kan theih loh chin pawh fiah kan theih chin pawh fiah thin a ni. tih hi Pathian thu a ni. Min tir avanga chak lo nge kan nih kan chak lo sa. Um chu chu Pathian thu chu maw. Hei sap tawng te hi ten thiam lem lo mala min biak lo chuan kan thiam lo zia lang chuang an. An leng ve leh leh mai te min bia se kan zo der. Min biak avanga nawi nge kan nih kan nawi sa. Nawi sa. A khan ni. Chu chu Paula Pathian thu kalpui dan a ni. Dan hi min pe lo mahse kan sual daih tawh a, kan sual zia lan nan erawh chuan dan min pe chauh a ni zawk. A niam kha Pathian thu a ni der mai ti a ni. Ngawi teh a ril chu ril teh e, bung sarih en rawh le, chang sarih kha. Enge kan sawi tak ang le, dan chu sual em ni? Hnai lo e, nimahsela dan avanga hriat ni suh sela chu sual ka hre lo tur. Aw, nimahsela tura u le, dan avanga hriat ni suh sela sual ka hre lo tur. Dan hi sual lohna nge sual hriatna? Kan hria em? Natna neih hi hriat loh a pawi zawk tiraw? Hriat ngei ngei a tha a ni. I lo cancer tan der mai mami an tih khan an huat vang nge an hmangaih lutuk? An hmangaih lutuk a ni. Kan sual zia min hrilh hi min huat vang a ni lo. Min hmangaih lutuk a ni. An hria em? Dan hi khawngaihna chu a ni lo. Engtikah mah ni dawn lo mahse khawngaihtu rilru a min pek a lo ni. An chiang tawh em? Hei Pathian thu a ni der mai. Khawiah mah tawi khaw tlai suh, i thlen tawp tawp na zai ang chen lo tih ka u kha. Pathian khawihna zarah a ka pe ah raltlan doctor thiam awm khawm lai tak a lo nia. Tunah chuan Pathian zarah chak takin hei mi rawn be zeuh zeuh thei ta a. Kan lawm hle a ni. Lo hre lo phei se pawi tur zia kha a niam kha. Kan tiang kha Pathian thu a ni. Le tirhkoh the thil tih bung 15 chang sawm. Chutichuan min thlahtu leh keini zawh tawh loh nghawngkawl kha tunah zirtir hote chungah nghah tumin engatinge Pathian fin a fin inhnial kalh le? Aw tawk e, tawk e. Min thlahtu leh tirh u le. Keini zawh tawh loh nghawngkawl kha. A Mizo tawng ṭeh ṭawh a ni hei, zawh tawh loh nghawngkawl a lo ni. A chhan chu Isua hring chan laia Farisai ṭhenkhat kha Isua tho leh hnu khan an piang thar ve tlat sia. Khang Farisai piang thar ho khan Zentel piang thar kha an hmu hrit tlat a ni. A, Zentel ho chu piang thar mah se an sari tan tir ang u. Tichuan dan sawm pawh zawm kher kher rawh se an ti ta tlat a. Khawmpui lian an ko ta a, Petera'n a duh ta lo a ni. Engah nge min thlahtu leh keini zawh tawh loh nghawngkawl chu an nia nia avanga phurh tir in tum tih a nih chu. Zawh nghawngkawl nge zawh loh nghawngkawl? Pathianin kan zawh tawk te nge min bah tir kan zawh miah loh. Ai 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 kan theih tawk bak min phut lo ang tih hi chanchin tha a tak a ni. Sual tak a ni bawk. Lehlam a ben chuan lehlam dawh rawh tih te hi an tin in ring an. Ai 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 kan tlin phak bak min pe lo ang tih te chu kan tlin min pe sila kan chak loh zia kan hre phang em? Kan chhiat zia pawh kan hria ngem? Kan chhiat zia kan hriat nan dan tha min pe ni zawk. Dan hi tha mahse kan that pui nge kan chhiat zia ti lang. Ka Pathian thu a ni tawp mai a ni. Chu chu nia ka sawi fo thin a, hei i Mizoram inchai chak rawngbawl lian a pui khan keimahni kal tanga Lalpa lak a nia. A lawm ve lutuk a, ruipui kan hmang zo kha. Pu Rothlai la teng ai ngaihawm dawn em mai a ti a. Eh Bawla, thu chungin lang aw ka ti vat a ni. Ka inlen hlei lutuk a maw. Ka hrethiam ve vat a, thu kha chuan kei ai khan a ziaawm vak dawn chuang lo a. Chu a khai a thu chunga lak te chu a a ti deuh nuah nuah a ai nih te chuan lai la ka ti a an ding tlang ta le heti hian min kuah chu tiin kan en thin a ka ho tawlh. Heti khawp ka nih reng reng kha aw ti ka ti. A va hrehawm ber. A rawn chhuak a mi rawn thawn ve leh nghal a. Ka hlauh ang reng reng kha a ni. Ka kut te naute kut hi ang ka ti. Ball a kha ka pe len pui lo. Mi ti mual pho khawpin a lian a ni. A ni em? Dan sawi mai tha lo nge tha? Kan that pui nge kan chhiat zia ti lang tlat. In fiah tawh em? Chuang Peter rilru na lutuk a, engah nge min thlah tu leh keini zawh tawh loh nghawng kawl kha an ni ania avanga bah tirin tum rak tlat le? Ti hmiah mai a ni. Chu keini chauh nge zo lo min thlah tu te pawn. Kan fiah e? Chuvang kan zawm thei lo a ni tih hi sual kan sawi mawi a ni lo. Sual loh dan kawng min zirtir a tum a ni zawk Pathianin. A nem kha. Sual sual zia hria se min duh a ni. Tihna lam a ni. A kawh daih chu Pathian thu a ni tawp tawp mai a ni. Hei hi a thlalak min rawn thawn chu a ball zawng kha cut rawh u ka tia cut tir a tiah tiah mai a. A motor hian min rawn la thin a crusade lai hian. Zan khat chu a motor kha a chhia nge ka hre lo, ka thlen in pa motor nen kan kal a, a leng lo nih chu a thutna ah khian heti heti ti hianin Pu Ro hlau em teh hlau nang ka ti a, ka leng ngang lo a ni a ti ni. Ka thlen in pa motor ah chuan a khalhna ah khian maw a intawng khar tlat mai a, ka ngaihtuah thin a aw thlalak thla la tlang lo la inkawm mai mai la tha tur zawk. Ai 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 awt suh tite mi rawn pe lo sela aw hmang kan nih zia chu a lang tawh miah lo vang a mahse aw hmang kan ni tho em kan nih tho kha nge duh tawk lang kher kher se duh i hrethiam tawh em kan sual cho tawk a ti lo kan sual zia hria tan min duh Pathian hian a sual vang nge min hmangaih vang kan hriat tawh em natna chhe tak i nei min tih hi min huat vang a ni lo doctor hian in enkawl vat ila min duh a niam kha ka tiang deuh kha a ni tih hi. Pathian thu alawm. Keini leh min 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 thlah tute leh keini zawh tawh loh nghawng kawl tih kei chu ka ngaih a that tlat tlat a nih chu. Khawmpui lian ko phah reng reng maw? Isua hring chan lai Farisai ho kha an pian thar pawn a induh deuh tlat an ti maw? Zentel ho piang thar ve ta si kha an ni chu piang thar mahse an serh tan tir tur dan sawm pawh zawm kher rawh se an ti ta tlat mai a. Khawmpui lian koh phah ta a. Petera kha a ding ta a. Eh, engah nge min thlah tu leh keini zawh tawh loh nghawng kawl chu zen tel te nia vanga bah tir kher kher in tum a tih hi. Tirko the thil tih hi min pui nasa tih a fiah mai ang. Vawiin thleng pawn kan zawm loh te chuan tian la awm em kha? An awm em? Awm em? Mahse nangmah in hmai angin tlin chi a ni em? Ar chaw pawh a pe ila a theih ber ang khi ka mak zia. Chir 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 a ti a, mi ar! Ni a kan ti hmangaihna kan nei lo e kan nei chungin mahse kan ar angin kan en thei ang mak deuh mai tla tlang mahse kan en hrang nelh thei tlat kan hmangaihna nei hian kan ar bak hi lo tlin hlei a ho zia chu aw hei chu khawvel zawng zawng ah ka hmangaih che ka ti ve nih chu kan khawvel lai zing ve A rengun pawh kal mumal lo hian khawvel zawng zawng hi kan ti ve chen a. Ai ai ai. Kei ka ti tak tak kan hmangaih ber kha savawm in lai la daih se ti hian. Kan la ngai reng hian. Ka theih tawh miah lo. Khawvel zawng zawng ka hmangaih ber chei tia lehkha kha a kin va ram vak se van duai thlak takin savawm in huk ti se ti zawk a tam pawh ngai lo ti lai te hi tin. In la ngai reng ang em? Ngai reng ang em? Umm savawm pawn a hui liam daih thei. Ka khawi lai ber khan kan lo hmangaih tih pawh chiang tawh lo. A zo di. Savawm in la lak lai tak kha lo ni ringawt. Chung chu thi kulin ka ingaihtuah ve a kei ani. A ni em kha? Ngaihtuah chet chet chuan dan sawm min pe te hi khawngaihna lo ni e. Mahse, dan leh khawngaihna chu thil hrang hlak chu ni. Khawngaihtu rilru atanga lo chhuak a, ka chanchinah hian Pathian a chiang tawh a, aniam kha kei ka chiang ve lo a ni zawk. Ka thi ngei dawn, hremhmun ka pan dawn tih a hre chiang a. Hremhmun pak pan tlak lek nun ka neih zia hi Sinai tlangah min hrilh phawt a. Kalvari tlangah tiraw chu chu a taka puan. Pathianin tum nen tiraw a inpuan te te ti khan. A dawt a dawt mai a inpuang chat chat a ni tih hi kawng ro a nei. A hmasa tur tih hnung tat chu fapa tlan bo hla pawh ang kan sa fuh thei lo. Nula pakhat in mi rawn phone a kan nih zal tuk. U ro i sawi ka hriat reng chu piangthar lo chu hla pawn fiah thei lo i tih kha ka ti a. Engtinge tih kan veng nula in a sa a, ni leh thla ah te khian ṭam te pawh a lo tla mahse a tui vel tuk a ti. Ka ngaihtuah thin a, ka tui la chang ka tui chawi te ka zawi zo ve. Ni leh thla ah ṭam tlak chu kan hlau reng reng a ni. Piangthar lo chung hla te an fu thei lo a ti. A tui vel tuk a ti tlat a ni. A thluk tui kha awm a ni. A niam kha a thluk tui hi awm a ni, a bit tui te awm a, hei hi Pathian thu a ni. Hlim leh lawm leh lam theih e, bit ah a lawm a lo ni. Ka inkhawmpui an hlam nasa em em mai a, ka inkhawm hruaitu chairman khan ban hla ah Lalpan chiang takin min thlir a ti kha thlang ta tlat mai. A lam theih mial lo kha la ka maw. Ka nuih zawk deuh. Ka la ka tih vut vut theih mial lo bak Lalpan chiang takin tih kha nia maw. A han hui ha thei lo. Ka ngaihtuah hi a thluk vel hi lo lo kan lo hlimpui mai mai maw. A ni deuh em? A bit te ka lo hlimpui a, kei ka ti thin a, lam tual te hi mandat pawnah a dah daih la, an lam peih em aw. Mandat pawnah pawh mipui hnung lamah hian a let ding chuan vuah tap mai la, kumin chu helamah zel lam tur ti la. Ka ho tak ang reng si, a awm tlat alawm maw. A ni kan chik lo mai mai alawm, a hma khian an lam a an nuam mai mai. A lam zawng kha mipui hnung lamah va lam ro ti lo. A ti tal tal chuan vang viau ta. Awm thei em? Awm thei ve tlat tiraw? Khuangpu vel leh khi te keyboard vel va tih vel khi nuam an ti a maw? Hetah a hlang dah ngat chu ni se. An tih peih ka ring mang der hei. A dik tak chuan kan phur chhan te nep deuh alawm a ni a, a nem kha. Kan hla te pawh ni leh thla ah te khian ṭam te pawh a ni a. Hetiang dan chu han tuina chi ni lo si. I chawl aw tikhan lawk in a.